Welcome to PC Shah's channel. Ton siat da khom bung li na bai siat ta hil thang ziak tu thu ma tun lai chu boi na dewa thon thu sei ka boi pui chho ve rol nen ton siat in on thon le ka la khom ve ang ang po ka chul mam man mai lova ton siat min thon tu te le min sil tu te in mi siat thiam na ka di le chu ti rual chuan ton siat ngai nom tak tak min sila min thon zel tur po in karon som hal che u ni e biakin ste param huai he thili kum sang ni som panga kel kang harna zoram pu min gan chimmu puplai vela mi kha ni a trumdang ang bokin khole ming dik tak ti la narem le don lova khole ko san le biakin thlenga in ti mol pho theina thila ni ve tlata thingtlang kho pakhata thil thleng nge ro ni soito ang kel kang harna chim zo hlim zanrei tak tak thlenga tong trai thin lai kha ni a pathian thu pathian mi le pathian hatho ana satna pianga sual setanan hatho pona sa vezel ti achian na te poni o me tuna atong turon thon ang hian da le mayang o kumsang hi som paruk mai thil thleng kha ni a kan khuwa hi thingtlang khuwa ni in zan hi borvel or chau kan ni kan hriat angin zoram pumin kan hriat kel kang harna thlen lai chhovel kha ni a kan ko san po in kel kang harna chim turin ru man na kan siam ve rupa ko san committee na relang chuan ama saber kal zinga keipo ka tel ve lau mai mani kan in faklam ni lo se heti harna ron thlen ma po hian keini thian ho milim ho ti mayang tlang le biakin vela te kan phak ang toking kan tong trai thina tu te mo in bera pathian thu kan soi khom thin bok tutia kel kang kan hangkal ta chu nasale zualin pathian pol na kan changtlanga a hlok pok an hlok kher mai zan khat chu kan milim pui pakhat te ina kan in kom khom lai laya dar somarik chuan ho daring kan trin do na zan rei to lamma ni se keini ho in kom bil deuh mi pali te chu kan biakina tong trai tur chuan kan chuak ta thowa voi khat kan tong trai zowa biakin tuala te kan han chuat thoven le nu chuan kan lut le don ta a ka thian nu pui ne investi lama tong trai turing kangkal sanga pizuali le nu thangi te chu biakin chunga bok chuan an lut ve le ngal bok chutia tong trai tura kan lut le chuan thil dang lam zet mai ka muta ka thian nu chuan a mu ve lo ni mo kal tlang investi kil khata chuan a tong trai ngal mol mola ke chu committee room lam chhona tong trai tum ka ni ma se ka zo tur step lu lama chuan no pang lu kong mil hi lo thukar mai ni chu ka step zo tan po chu ka ding chiang kher mai ka ding satlia po ni lo nung lama ka tol le dor nge ni chu ta chiang de uzo ka kan en le chuan kan khono panga chu tiang mel pu reng reng anum lo ti chu ka hre chiang khop mai lo nai nin man zui ta ka tha khur zui ta lak mai ka mit vai mai zong ani boxi lo ka thian nu puila vesti room kil lama tong trai mol to boxi mi tong trai lai ti boi ngot ani boxi lo ka huai sen na som khomin step pakhat chu ka han pen lui le ngata chu ta chu no pang chu amit muron chuak ta vek emoti tur hian ameng zau sota rum takhian minon en thlale tamai ni chu kamur ngal uai ya ka che son thei ta meu lo ka lau lu tuk chu ka za uai hi ni ber mai chu ta chu no pang chuan a lei hi sei fe hian ron chua zuya reilova thlan fi min buala ka mai huping ka ding tangot ngot mai ani ka kutkar tang chuan hlau chung chuan ka han meng le sha ma chu no pang chuan kalam lo la hoi rengin na sa fe hian a in siam che tamaya karak chuak thot chak fe hian pona ka tlan chuak zui nga la ka thian nu pui lam reng ka ngai tu chang to lo bathlara chuan mai huping ka thu khur zui hlok mai ani reivak lova ka thian nu chuan tluangi I tong trai lo mi I tong trai ri om ka shemi lo tin ka bula chuan ron dinga ka hlau e ma wang chuan pui tong thoma chuan ka lo phudor nge azo na takpo chang lo chuan pizuali ten zo to ngem pheyang ti in biakin malama chuan phei ka rot ngal chu ka ka me leom dan chu pui chuan danga tingang ani ang ngati mo chu on la tong trai chu tingai thlan du prenga enge mui nei mi I dik mi lo nia ti in min zo zui ngal mola biakin malam kan phei chuan nunglam mel jok pa hian ka thil mu chu ka hril tange nge a
chu ta ni po chuan awa mak ve ma se ke po ka tong trai zo don lam khan enge mun hian min kal hual ring ka ria a chang phei chuan min nok le thuak thuak tu nom aron ti ve tamaya chiang de uzo ka thil mu te ka han soi chu mei chia ti taka pui po chuan a hlau no ve khop mai chutia biakin varanda kan tong dun mop mop lai chuan pui chuan a ka phone ka thei hil dai tong trai don khan ka bul do kan te a khan ka da a ti chuan ka kal du to lo ke chu ka lo tingal zata chuti lai chuan pizuali te tong trai zo ponon chuak ve chia anni chu kalpuya kan som tangota engdang min zot lo chuan nula ve to sin doi mange thinrim ni si lo hian an ti ve barbara ti chuan vestri chu kan lut le ta a ka thil mu na lam step chu lau chung chung ka han mil le sha ma se engma mu tur lo om to lo puina phone lak nu chuan kan chuak ve le thuaya a nu zela po kan lakal fowa mu emo thom han riat deuh kan nei le to chuang lo ani khanau panglu kol milmel kha mishing ni mio hek lo le ram hoi no pangti baking ka soi thiam lova thilmak ve tak zong ani ama pon voi tam kan tong trai to thina mu le thom riat kan nei ngai lo kha ni he ka thil mu lo om le mak tak mai hi ka soi chuak du ngai lova pathian zara mi ten rin na po mi chak khotlang ang po mi hlim man ti ka ni ve a chu mai ni lovin ka thil mu na la biakin ala ni le zel nen an soi fo chi po vani mol lo chuan karil ru om zui ta chu mi ten pathian mi thata ka kan ngai mi tam tak te po hian an soi chu si lo hian ram huai mo setana be na hin lo watong na sa don thin em ti hi ni kha thil ngai po kha sual setana min be na ni reng mai a hnuwa chuan hlawa hnekin in ti chaknan ka mang ta zo ka ni ti in aram huai palian he thil hi ka thian pa pakhat thil ton kumli nga vel or liam ta mayami kha ni a ama hi tong tam lo tak thenrual zinga ero fiam thu du le abula om nuam takani a tunrum kan soi tur po hi a chip chiar chuan zo chua da pahar khop mai ole soi do lovina tong tu tong ka mang hian da le ngal mayang kumsang ni som pasari kum mai khalan ni a hemi kum hian kan khuwa chuan van tlang ram thein zau puilam kan on de oveka ti theya tuna kan soi tur lai ro kan khoram chung tho chimlam matlui dep lam dai ani thung tin helai mun hi tun ma tang po soi sha ne mo thil dang lam mu le thom hria pon om ngai chuang lova kum tin ramwak mi te pon an dai lut fowa thil dang lam ton an nei ngai lo ma se he thil ka ton hi atong tu tan chuana makina hlo om ve riawa karonda chuak ve shim don ani kumtlon deuh tho lo lama hna kan bur chot nu chuan fawang olen hun kan kai le ta october thlavel kan chuan kai le meu chuan lo lama po san ngal tan le der to heti hun lai hian sangal le savom saku chenin thingchang ra an bei tan le der to a chutia lo lam hna om tak lowa chuan kan kho chim lam bok ram ngo chulu ka chak kher mai a chan po virchuk le vom bura te sangalin bei hun ani le to ni chutia kalkaril ruk ta ka chuan arama hla ve deuh nen thian then khat te chu kalpuya ka han som hloma ma se khotlanga thil ti lo om bok nen tu ma ka som chuak talem lova ma ni in bokram ngo chu dar khat bor vela ka pan tanal nala rilruina be seilo ka tun fawanga midangan la lu wak mel lo nen ma ni mai e ti lo chuan ka phur ve khop mai chutia ka kal tanal nal chu dar ni le chan ve bor vela bokram chu ka thleng zuya vombu le thingsia ba ka virchuk tamna lai ka chan ber thin lam chu ka pan ding ngal nala chulai mun ka lut tran chau ti chuan be seiru ka ngein sangal che na nu mathar tak tak ka muzui ta nga la ka phur zual khop mai vombu polo ra na salom kher maya thangte tur thingka kalak po chu keng zelin akung tamna lai hlom chu ka pan thlazui ta thuaya chulai bula si thleng chuan ngal rual chuan an lo chen khoi per pur to chu ni in thingkung ka rem lai chu mel le thuain kalon zui wata olsam takin thangte ka ton zo thuaya ka in pe fel meu chuan dar thum bor vel chu ni to ka thuzui tarana classic ni ta deuh nen dar lirik meu chuan khuwa po tlain chulai mun chu thim deuh roi to nge chu ta le
kasir lama chuan warfe hian thele an ron ram ta that maya sanghala non chuang ei to don niaringin chulam chu ka silai nen chuan ka hoi zui vat ma se sanghal chu soilo ramsa reng an on lang lova reilowa chuan boruak chu uap zui chura alum de huk hian a hriata chutia boruak dang tariau chu ka ngai thata ho lo chuta ka hoi kual chuan thil dang lam zet ka muta a ka thlang lam ai du chemuna chuan palian mai hi lo hoi vual mai ni chu ai du kan hrianga mihring ai sang dai ten ni thin hi chumi chunglam ma chuan chu palian a kong bor chu omani ka thil mu wang chuan ka mur uaya ka sazu te hi tom vek niin ka hria ka chengam lo mai ni lovin ka che thei to lo ni berzok chu palian ala chu hoi kual vual renga a mel mai kha ka mu chiang lu tuk lo na in bong luang mai hian a sol u ta a beng ton chu mi hring beng ai lian ni in a bek ton a chuan a tung shu bok chu tiang ma palian chu kala mungai lova ka soi mai ho lo tur chu he palian a ron lan hian sawa sham thom emo thil dang sham thom reng om lova chu mai ni lovin boruak churim thang huam hian a khat vek ni mai hian ka hria kora ha kom ka shelova a mul thim muk ni bering ka hria minon muang ti mol chu ka hlawani ka silai chuan min muan lo mai ni lovin ka kap ngam lo shima ani na taka chuan ka silai ken khan om zia nei lo thir pai bung zak ze ve mai ang lek chau ka ni chu ta le lam ni vela kal nu chuan a kun zuka a ron dak chuak le chu angai te bokina hoi kual le shuwa ka hlaulu tuk chu ka tirila khurna sa to mai wa nei thlak takin reilowa thanglama chuan a kal liam zui ta a kala che changam lok lo ka om ngai om chung chuan ka thlir zui renga reilowa khuwa chu ron thim fel zuya lo to sa nen sheom takani thom dim tak chuan ka torchlight ka phora ka silai me bel chung chuan chu paliana kal liam na lam chu ka tin zui ta renga darkar chan ve don chu tianga ka om reng nu po chuan aron lang zui ta chuang lo nge a thom ka hre talova chuta inti huai luin thom dim tak chuan ka chuk zui thuaya me en po me teng thangam manglo chuan ka kal zui tanal nala zeb na ke mo tukhum le monga za thadu oi khop mai ka le hoi de reng bok chu tiang chung zela la ve tak ka kal nu chuan ka pa ngai ta dewa kong ka po nu phei chuan a ai chak le zuala kaling khuwa chu ka pan zui nal nala ka zia deuh ka tinangin kong tluan khan ka hlauna re tak tak theilo ani kha paliana kha kei chuan soidan vak ka shelova ram huai paliana ka tilo theilo mihring ni miau hek lo le kha tiangang ema palian le lupian dang lam kha mu ve to om takang mo kan thian nu thla he thil kan zoram chu nge thil thlenga ni a aron thon tuina soyangin ama le midang bula in la dang kan soidona mihring hming le khoming dik tak tei tar lan chi ni don ho lova khoming le mihring hming lo lang te hi kan phuat chop mai ani a tak ani na bo chuang om love amai ro chu an district hming ma mit ti hi kan soilang sha mange tuna atong tu tongka mangin da chuak taila kan khuwa hi thingtlang khuwa ni maila khote tia soitur kan ni big lova in zaruk chuang zet chu kan ni ve zirna le tul danga wangin kan khuwa tang hian aizo le phailam thleng pon anom kat ve nuk mai kan thian ho hi pasari ni in mei che pathum le mi papali kan ni a kan no pan tlei rol chu lai tanga school le mun danga poin kom chho char kan ni a anuam ve thin khop mai chutia mei chia le mi pain kompul ta chu kanin dem fiam ve le nak thin boka kan thian ho zinga mi tluang pui hi a mel thaina pian a hleitlinga school kalai ta to kan nula tlangwal thleng hian star tu nga in keini ho zinga chuna lak ber polani chu tiang chu ni ma se inkom reng ta fam chu ngai zong lam meling ka mel ve thei ho lo nula tlangwal kan ni chhota ka chuan eizon na le zirna wangin kan inkom tam zui hlei thei talova aizo lam le khoshana na wang kan om sang ta di arenga kei tluang pui le roza ma chu kan kholama om chu kan ni tamaya kan thian nu tluang pui po kan khuwa na thata ka neya kei po pathian zara a ming chon zirtir tu na ka thok ve ti chuan hun local ve zelin kan na thila chuan silong lama jin turin kan in buat saya kan thian nu tluang pui po an na thila
a tho pui mi pathum te nen cholkar khat vel cham tura kal ve tho turan ni chutia tumnaram inang ta chu kanin thurwal tlang ta a tho tan tu ka ni chuan kan tumram lampan turin silong suma service a chon kan chuk thlata a thian ho in mel riat deuh hlir kan ni nen kan hnim tlang khop mai Mizoram House a sit kan changkim talo nen hotel booking single room ran thlia kan thleng zuya a toy zong in soi mayang chutia kan jin thlata chu a zan thumna chuan kan thian nu tlong pui chuan hotel ron thlen tik renga nei talo a tho pui mi pathum tela chuan an thlen na hotel bulmaya thila lei koi rong kalsan mai an ni thun soi boxi kan hangko leina ring kuit zela kan mang ang takher mai a pen na lai borvel zong kan va en la chuan mu tu reng reng om lova khwa thim fel trep ti chuan hotela kan let le tangota hotel bul hnaya meitei nu ni om tak dora chuan an lo mu lo thu kan zot tangota ani chuan ni chin kha nep noi ron lein hotel gate ron pan thu soi tamai hotel chung kan han fan kwal la in mu tu reng reng om box si lo hotel manager kan shil tawata security la in aron luta mu lo thu soi mau mai box si boi thlak takani zanria te kan nei fel nu chuan hotel chung le pon vel chu security le thok tu then khat te nen kan han fang kwal zui le ta a chuta hotel sir tui luan kor chep taka an mu zui ta ni atu khuma chut nan hu man mu thu le ala thi lo thu kan riat rual chuan hotel hnung lama kan phei zui ve thuaya tlong pui kan mu chia chu kan lai nat kher mai rang takin hospital an phur pheya a chung te po chin kan hril ngal thuaya kar hla nen a that le thuai kan be sei thu kan hril tangot maya chutia dam doing kan thlen hnu lok chuan tlong pui chu thi zui tamai poi kan ting kan hril hai tlang kher maya chutiang kan ni ta ka chuan case kal tur ani don nen ril ru mang ang zuala Mizoram lampan turpon rei yak kan nga nge angai don ti chu thil chiang ani a tho pui pani ten hospital laman om pui lai chuan hotel lama a tho pui pakhat nen in buat sai turing kan liam thuaya hotel kan thlen chuan police lampon hotel chung level chun lo en dik vek to a tlong pui bungrua engkim po chun lo la vek to bok heti lai hian hotel po khar vek to ni in booking zong po khar ngal vek ani keini zin thlak pui mai ba ka hotel a thleng mek zong po police station nai bera thu min zot ta vek bok chu mai ni lovin keini po hospital le hotel inkar ba kal lo turati kan ni ngal mizo zirlai pol le silong mizo oma hria piang chu an local ngal zut zuta poi kan tin kan boi tlang khop mai ti chuan a toy zong bokin tlong pui that tu ten man chu ma ni li chunga a chung te le thian te mai ba ka midang in an hmu dan soi tran to mayang a case lam kha chu kan soi tu mani chia lo bok nen chutia kan in buat sai lai chuan tlong pui room pon lama inkal tlat si chu chung lama chuan mei chena to room chia thom le thil ri chor thom kan hre tamaya arina nen police lama moting kan chuak zui thuaya ma se alo inkal vek chu ni in amak kan ti kher mai thompo chu re zui ve mak mai boka ma se kan lu le nu in angai te bokin ron ri le ta ka thian nu ni ma se min ti sot kher maya tlong pui he tiang ani ta ka chuan hotel chung khoi lai po chu are zui thia phi ni bera hotel a thleng mek te ro tu ma chon phal to lo an tho pui pakhat pu dikha chu in bol turin bathroom a luta chutia in bol tran chau ti chuan ventilation chu a hong tu mu turom hau si lo hian aron in hong ta chia mai ni chu pudikan chu thila mu hlaulu tuk chu ameng bial ko ka in bol me ke ti lovin a thlan fi mina bol zui pa in bol zo man lovin rang takina chuak zui ta dayani ti chuan tlong pui ruang chu silong mizo cheng chung ko pakhat te na la ka ni tari a mizo kan thanem khop mai chu kanom na in kot sir maya chuan mi then khatin tlong pui kal liam turan hu thunun soile tamaya a mutu te hlau melan hu chuan an khonga i hlom kher mai he tiang hian pakhat chuan a soya khatia kan mu chok in ti har tura kan kal kha in atanga hlo te a tlong pui thom hwa kang chi ha hi kan ma lok kong pe nga tang chuan ron chuaka a tir chuan ke ni ang boka zun ram thiar ture mo chuak har tura ni kan ring maya
ma se min kalpel don la ya street light eng hnuai ron hoita ka chun kan ding chiang kher mai tlung pui mel chia chia ni kan thian dun chuan kan in vuan ngal chota kan hlau lu tuk chu kan khur dun ngal lok loka mak deuh chu kan tlan chak thei der lova kan hlau luat nge min ai kai ve hrim hrim jok ni ang ti chuan kal zel ngam talovin kan tlan le tangot mai ani ti in anua kan thian ho zinga mi roza ma soidan hi soi vele taila khatia kan thian nu boral ti kan riat vele khan anin lampanin ka thian pare manen kan tlan phei nga la leilung pian tirata ka voi khat mu na le ka oi ngai mi lo thin chu ka mu ve ta ni chutia bai ka kan tlan chuan pilal kung te in bul ruam kalwat pakhat chunga tluang pui thla ni nge sam thla nuanga lo thu chu kan muta a ka bike light na chun fu rual chuan e he re ma so ti le din chot ka ruala are ma pon minong kwa ngal chuk mai tlangwal pani e ti lo chuan eng roi kan ang talova in heralet le mai kan tumlai chuan tlanglama kal thata a akal tila boruak a khana thlok ani ma jok makve tak chu ni rema in ring ro tin chak zet chuan ka tlan ta a alo omna zon kan thlen chuan ka mur uaya mong le tu khuma za thadu khop mai kei mai ni lo thian pare ma pon mu ve le zel kha thilmak takani ti na soi tlung pui boral zana tang hian kan kho thlan mul mong lama chuan thlarum le thlai thom om zan tina tlangwal then khat a khep lam ti thin te phei chuan an hlau zual kher mai thlai le thlarum mai ni lovin thlan muala chuan nu pakhat kal kwal de orengan mu thina a chang le thlan lung sang sanga chuan a thu kwala a mele ro mu chian the ni lo ba ka han chian deuh tur po in en hnai fianga manom tlat lova lau bak leng kho chung lama anon tlan hole tangot thina ni arong kan thla liam zan hian thil mak de om le tlat wei me teng khor kan len pui lai chuan tukver bula thu te chuan an kom thlang thei hai buk nuaya mei che pakhat vei le fo hin zu mu a an han thlek chian deuh don la in a bo le dai zel si tui taka kan zai dup lai chuan tukver bula thu tlangwal pakhat chu ron rak deuh thota alam kan hoi deuh thap chuan mai hupin lo kun le dai to he paina nuwa soidan chuan tukvera ka dak thlale kha anin lam hoi tlong pui lo ding ngoi reng chu ka zumu tamaya chuta aban sei zet khan min loron ban zuya kamur uaya ka bula thu hen rok pa khan ka lo tre dewaniang tlong pui chu mit menga war veka alanui vur le ngal aku than sei zia mai chu ka laulu tu khaminon ban rual khan kamur uai thei hialani kabula thu patling po khan ka omdan khamaka ti ve khopang khwarin nom chung zong khan ka dak chuak le talo shima kan bang zui thuai kha kalom tak zet ti in tluang pui thla le ma che na thom nge hria le muom thua ma se kan soi vek seng lowang kan thian ho zinga mi zam liani zam phun chiari kan ti mai a na wanga ai zolom kan thian nu tluang pui thlai na thlo dan hi soi le ang khatia kan thian nu boral zan khan zan rei tak thleng kan hathil boi puin kamenga a boral thum non sil khan pui ka tin ka ui tak zeta rei fe chu ka thil ti lai chol me wing ka thureng nge ni atuk lama kan khuwa chuk tur chon ka thop pui te po ka phone nga la chuta na ka tan le deuh chia ti chuan thli thong mai hian ka rum kong khar chu ronin hong thuaya ka phu chiang khop mai ron lu ta nomang chi hian ka lampan chuan ke pen thom hi ron nom ta a ka ding ngal zota ka khum lama chuan ka tol phei ngal dor bok mu ture ro eng ma om ho lova lo na chuan min man na sa bok nen ka mul thi ding ngal ura ka khur zui chu ni der chuta atak mu tur om si lo hian min on nok tu hin om le ta a ka hlau lu tuk chu tre thoting ka ru ma tang chuan ka tlan chuak nga la ka pi ka au zui ngal tuar bok ka pu in khelo la en chuan zamboi eng thil nge ni a aron ti ve ngal zata sitting room ka pu om na lama chuan ka tlan phei nga la ka thil ria chu soidot ka she ve si ka room so nuam lo e thila om an local ka ti a ka mit meng le ka hlau mel min mu chuan thil om zia hre thiam ni om tak hian khaya mami eng thil ma om lowang khomo tin ka room lam chu pan nga la eng ma om lo hi a shima mu to la nak tu ki thian nu thlai ni chuk don ni lom ni tho ma te po nga yang i thian nu in ron tlo ve che ni don chu lo tura ni ngai lo a ti chuan rin dan ka nei zui ve ta a nula phan chang to mani pu ta bula mut ngot thu om su
karu mamutur chuan ka in buat sai ta a dim lai chi chuan ka mu zui thuaya chu ta rei lo te a ka khum lampan chuan thoma ron om le ta ka in lukhup zui maka thlan fi min bual ngal vek bok thoma re wangwang ta ka chuan ngam le ngam loving ka hoi chuak ta a chu ta le ka thosi len bul maya chuan korfual ha in tluang i lo ding reng mai ni chu kan thian nu ngoi ngoi mani se ka lau tak zeta chet po ka che thei meu to lo chu tia ka en reng lai chuan nui de varvarina mit tuya shuzui fa pa ka lau na le ka lai nat na in chen hial o me ka in ti pachan le deuh nu chuan zoi sap phian ka han kova ma se min chang lo a bo zui ta daya ka pu thu soi te kha ngai tu a minon tlo ve nge ya ka ngai ve ta a kan tlei rol chu le tun nu thleng kan in kom dan ka ngai tu chuan tlong pui chu ka ngai thar ta le maya a mela lungai na le amit tu shulai fi lo ruaya ka mu te chu ka mit thla a ka hlau na po zia ta mule po ni la ka hlau to lowang ti in ril ru ka siam ta sau sawa chu ta ka mu hil trep ti chuan ka thosi len mong lam chu ron che deuh dat data ma se ka hlau du to lo reilo te a ka veila ma chuan tuai moron mu ven om ti hriat tak hian rizai rong ke vinaron in thol ve ta sat sat mai ni chu tlong pui thlang e ni ring chuan tlong ron mu ve ro la hlau deuh chung chuan ka ti sapa engtin ma min chang lo ma se ka bula chuan mu ve ngei ti chu ka hre thei mak deuh mai chu lau nei nin man chu thok le khata re ta duak maya ti chuan reilowa ka lo mu hil ve ta dai boka anuwa ka thian nuin minon tlo ka lo hlau te kha ka in thiam lo no ngoi ngoya a thi dan kan hriat le phei chuan ka lainat zual tak zetani ti in a thian nu thlaina tlo thu chu soi kan thian nu tlong pui thla hian an chung ko pot lo ol lova anui na soi dan chuan boi hian a boral zana tang khan in hi cham chil ve renga thingpui in turani ome ti turin no le flash vela khoi ri rak raka thlenga sil ri rak rak thomte ama room lama cheri vele sok sok tei gan shefo maya aboral nu ni ni na phei kha chuan bathroom hi lu rei khop maya anaure moi phei chona tira lau nge nge a ma se apa le anau mi pa te nen chuan lau lo turing kan hrila i u thlara ola chol lo ni hi lau tur om lo kan zinga chen vela thalhela ni hi ti hian om ve sela midang hriata po soi chi ni lem lo ti in chung ko le thenrol tha te kan in hril tangota anu ma ni la han hlau lek lek chang po ka nei ve tho mai ti in anu po chuan a fanu thlai na cham chil dan soi ve bok chu tiang chu ni ma se a thi dan an hriat chua a that tu te man nu kha chuan a thlawak vel hriat tur om zui ta mi alova thilmak ve tak zong ani ril ruwa zo na lo om ta chu he tiang thlawak vel hi khovela hian lo om rei ngam ni mithi to te thla hi chol mai lovin khovela hian an lo cham ve ri thin zo kem ni ti hi ni he tiang chi hria emo thlawak vel hria chon komen lama in ngai dan te non soi ve don nia ram huai pi tu bai tluang te a YouTube lama hian ton hriat lo om tak tak le ngai nom tak tak hi ka lo ngai thla thina ei zonna na motor khala mun sang sang fangkwal ta chuan mi tonang pui pui chu ni lo ma se tona mual mual chu ka nei ve dia tun tum ka ron soi tur hi kumsang ni som panga nge sang ni som paruk jok ka chiang ta chia lova han tarlan ve shim shim ka du ni anu zela ka hriat dan phei chuan tuna kan soi tur mun vela hian thom hriate ram huai ni ngei thil dum lian pui mu te le motora hriat chi lo thil ri tak tak phur te pon lo om to ni o me khoming dik tak po tar lang tamai la khoming karon tar lan tur te khuwa hian lunglova in lo la em lowang chumo baka kan soi tur lai hi kho chung ni chuang lo boka tuna itan chhomop mopang JCB operator ka ni a kumsang ni som panga tanga sang ni som paruk chhovela hian mimbunga na thokin kan oma zebna kemo zupo ka inve fo mai hetian hathok kanom chung hian mimbunga tang kholhawak lova in tur kan lam ve thina chuta kan kal chuan ani thilmak le lo omang reng tak kan ton tak ni zandar sari borvel ani to me mimbunga tang kan in khal chuaka lir theilama har satna tok lem loving kan tluang khop mai zairing to ka play chung chuan kan kal ta zela tei khang po kan hnai sot vio mai kan plan le det nu chuan an dai tui khur omna chu kan thleng don ta a
chuta ka thian pa chuan kan hmalam chu kokin so Peter a ti tamaya kan ding deuh choi mai kan motor light chuna chhun chiang boka Peter mai chawani ho lo chu Peter samwar vo mai chuan mi pano pang hi kai tel bokani tute pi tu nge ni don ni tu nang zana kan tiliam satlia maya kan thlir reng lai chuan kongko ya an liam don chu ni ta a phaila kan phur don nia ti le tlan kan rual le a chuta chu Peter le no pang in kai chuan kan lamanon hoita khoya mishing pa ngai mel o zong an lo pulo ka soi thiam dan ber chuan savom mel lam hin pu jok mani launa chuam nun tham dun ngal ta ar maya tirila khurin multhi poding thadu khop mai chuta chu Peter chuan no pang kai chung chuan kong thlang lam kong tlumpo om lawang ti hriat ngoi a chuan a kal liam zui ta ni ka thian pa chu ka mela ani podik zan to lo ti chu hriat reng mai chutia Peter in ram hnuai no panga liam pui tangot mai chu amak kan ti zual kher maya an mela reng khan mishing pa ngai ni lo ti kan chiang bok nen kan hlau zual tak kher maya lau le ril runom zan lo chung chuan chak ang reng takin an liam na chu kan tlan pel ta tei khang kho chung kan lut chu kan thla muang kan thahuai huai mai ani chu tiang thil kan hu ta ka chuan holam po hu phur rum to tei khang kan pel hnu chuan kan kal tum na khuwa chu har sat na tok lo le thil dang lam hu to loving kan thlenga a in chi lam te kan ang khiat nual ta ka chuan kan thil mu lam reng kan ngai tu chang to lo rui lu tuk tia soi tur chu kan nilova tu te mo tong kam taka a in sual huai tok ti velai chuan kan thashet o me ti chuan chu khuwa tang chuan zan rei to taka mim bung lam pan chuan kan let le ta taksa lo lum chho to bok nen kal lamai ma chuan kan ka po kal dun khop mai kan tlan zel chuan tei khang chu kan lut le ta khuwa kan pel don mewa chuan kal lama kan thil mu chu mithla ron om tan le tatlat mai khuwa kan pel fel hnu rei vak lowa chuan Peter le no pang kan hmu na chu kan thlenga ni le ruai to kong sir le hmalam kan en ngun dun khop mai muero kan nei to lova ril ru po muang deuh siai ma se boina kan nei le tatlat kan lama Peter le no pang liam na zon kan thleng chia chu kan JCB lai chu thim tamak mai ni chu ril ruina hlo to sa nen oma nuam lo tak zetani din reng thuwa om su torchlight ring chun kan tlan zui ta thuaya mak deuh mai hian chulai mun kan pel fel hnu rei lo te a chuan kan JCB light po chu eng thavele mai boka kan hun ton zet chu amak kan ti dun khop mai kha Peter le mi panau pangkha mi hring pa ngai zongan ni lo ti chu thil chiang ani mi ten thil mak le ram huain ton an soite lo oi lo sakngot chi ni lo ti chu khami zan kan thil ton atang khan kan chiang dun kher mai ram huai ngei chu kan tong ve ni thupui han vua dan mai po ka thiam lo nen ram huai pi tu tin ka handa tangot mai ani